ole ahma saberin vena khenglot collection atangin kalolom le vek cheu ani vo in hi den ni somni panga thlanni sangni somni paruk ani a he tuna kan huang hian tunlai social media a han selna an ka vel atam khop maya margarite le isaka chungchanga te po hian han selna hi atam khop maya kan hnung lama khanin isaka in khel tur chon ei khomna thana program an manna kha kalo envia khata an thil soi kha ril ru hne ve khop maya channel danga chuan da to thoni ma se ril ru om ve ta wangin kan social media kan man dan hi kan film khora tur hle in ka share khang la ya kha kan soi ve du ani margarite kan share tangin ara tlan ani a amai hi amai ro chu ra tlan hoina thilan ti sol le kan mi zo nula te anemo tlangwal te anemo tenga han ngai sakna le andi remna vel an nei hian ra tlan zong zong he kan huap thin hi chu diklavin ka ria ra tlan barma po hian a thalo te hi chu anom ve te meu mai chu ti rual chuan thatak tak mi tha mi fel tak tak hi an tam ve ni chun tiang po shelawa ara tlan zong zong wa huapa margarite po ara tlan ania chu te khati lo ti chiam hi margarite ta na po an tharun dan tur le nuam lo ti dan tur vel te hi han ngai to foila tha in ka ria a thlawanga kan ho ve dua margarite mizoram a lokala te hian ama a mel kan mu sim sim hen chon a hlim therang ani eng tiklai point amai ro chu apatia point aizaka patia point a thlawanga ho thua khan chiang takin kan huanga anun omdan ve zong zong anung changvela soi khamo chu wang chuan kan tong ka mi film khurila social media enge film khur taka hun kan man hi thain ka ria tin diklo do dawa thilan soi pop pop te hi a chiar tu tan le an ma ni tan a khan a som don ani ti te kha ngai tu thar le ta ila tha in ka ria thu chiang takan ria ni point ngoi ngam mai ta ila then kha chu youtuber then kha chu enge sum du wang sim sim mo enge view tu tam du wang sim sima thu ting lo lo lor khoma media social media lampanga han da top ching mi te hi kan omnin ka she hen te po hi ke youtuber pui te po kan film khuranga le zolin ka ria tin chu mai ba ka kan mizo nula tam takte mizoram pona foreign lama te zerna wangte in inkal thina tuna po in thang me ka tamjok chu kan film khole zor ngai hen ka ria tunla ya mi kan lo thato lo em maya mi pa te po kan lo sual to a chu ti ruwa chuan mei chhe te po kan bang chuang lova mai che zer lo pakhat te po hi ani ve a henga hian kan film khur ngai hleng ka ria nam dang laka kan film khur angai le zola kan mi zo nula te thei topin pathian tri chungin hun mang ta ula in zirna po ni se tin ei zonna wanga zirna wang po ni lem lo ei zonna wang te alo ne po in film khur takin hun mang taila ti lai kha kan cha vele du chewa kan mi zo nula te film khur sham u nam dang laka te kha kan zip tel vele duwa ti chuan margarite chungchanga kha kan lut le lokanga an mani isakanin hianin mu hian nuam em maya en po an ro hle in ka ria tin an mani hi pathian mi hriat an ni hian ka hrive a an nuna hian zirtur tam takomin ka ria tin margarite po anun hi a tha em maya chuti rual chuan
hun bulama ka soyang khanin kan tong kam tim khurangai hle in ka ria a thudik lova chuti khati kan hantia kan sela kan han ang khum buan thin te hi an mani mai ba ka an chung te tara po an wam do lo hle in ka ria mi fing chu an ngoi ngam thina ni mo an ngoi ngama tiang tur khan hun kan man ve hi a tha in ka ria Christian Mizoram Christian za kan in ti rual hian kan tong kam a hi enge mi te hmuwa mi te chiara a tha kherem mi te ril ru katin na angem ti vela te hi kan ngai to fo a tulin ka ria a khang lai vel te po kha kan soi vele du'a kan ni tin nuna pathian bel tlatila pathian ron thin ila tong trai na te nei fo ila tin hun ola pathian thu bible te chia thinela ti lai vel te po kan fui vele du chuwa soi tura tam khop mai voin ni chu soi tur ka nga khop mai aril ro a het velu tuka kan hnung loka soita kan khan hei margariti chanela thana program siam lai vela khanin ka hmuwa karil ru ne ve khop maya youtube chen khata post ni to masila kan soi vele du shama margariti po mitha ne pelani a sakapo tiang tho chuan mitha ani a an mani anin hmangai na po an thiang hlim bokani isaka pona soyang khanin enge sex lampang vel te kha engma an tilawa an thiang hlim khop in ka ria tiang hi tun lai hian kan mamo in ka ria tun lai chuan thiang hlim na mo thiang hlim na enge I virgin em han ti ta ila virgin han ti la kan wi zato ani tun lai chuan mo in nep chu ti khati kan ti to ni chuwang chuan film khurangai hlen ka ria kanin hmangai tak tak ani point kan hmangai ti tana chu an nun ti chia ta hi kan phalangai lo ni chuwang chuan thiang hlim tak kinin kopila tuna margariti te isaka te ang hiam ti chuan nupa ni to huna te chung pathian thu ani a sualna to lawa nula tlangwal in ngai zon chuan thiang hlim takin omila ti lai vela ti kha tuna thalai in ngai zong te point omang then khati chu in ngai zong le tur te po kan ni ang ta chuan thiang hlim takin hun hmang ila chu ti rual chuan nge lo te me che sol pal te hi chu om ve lo thei lo ni enga po chu ni sila film khur ila eng kema trong trai le dilin ati khmo pathian thuwa kan trong trai kan dilanga kan ngai zong tur te po hi kan dil pathian hi kan dil te hi ngai ve ni khang te po kha kan soi tel vele du'a aril ro khoi thei khop maya tin tun lai khovela chiat na tam to ema chat drup theina hi tam to ni tenga te po kan film khura ngai a kan in bul kan in chak vel leimin theimai na omem mo tiang vel te kha en thir thai thin teila he ala for don chawa tin tuna a thal dona kan ramngo hum halna konga po kan film khole zolangai kang mai la ka te ram ti kang lo tur te po kharin kanin fui thar vele boka tin for te lo ninga ta po chuan engkima todel tum sham mang u ti lai te po kan zep tel vele du boka ti chuan a top na bera margarite te chongchang hian hei anin tha tur hi an lunga leng ve don hle in ka ria in khel turin a chukle ani a ama isaka soeng khan mei tha vela dama chuan lo chhole turani a tapo chuan chongtrai pui an ngai hlen ka ria
tong trai na hian thil tam tak ati thin ti pathian thua kan hmu kha thinlung le ti tak zeta kan tong trai chuan pathianin min chang zel don ani ti hria ila a tha ome ka channel melo the sak thin tu zong te chunga lom thu ka soya tin kai hi rong bola chuak thin ka ne wang hianin duangin ka channel ka enkol hlei thi lawa video ka em lo thina yang po ne sela min lo hre thiam ta ula min tong trai pui ta ula he rong bol turin kan kal le zel dor ani a kan kal na mun tura te tharau lama hlok na kan chana chanchin thala shelo te ina chanchin tha an lo hriata pathian mi hriat an lo ne ngai thena turin ke mani tim te po min tong trai pui te u kan nge na cheu